Nitin Isua nen ngaithlatu zawng zawng te chibai vek u le. Tukina kan ngaihthlak tur chu thlemna tih a ni. Jakoba bungkhat chang hnih leh chang thumah chuan ka unaute u inrinna fiahna chuan chhelna a siam tih hriain thlemna tinreng in tawh hunin lawmna hlirah ngai rawh u tiin a lo ziak a. Thlemna kan tawh lai hi thil nuam leh hahdam a ni ngai lo va, a huphurh awm em em thin a ni. Nimahsela, Bible chuan lawmna hlirah ngai turin min ti a nih chu. Thlemna hi lawmna tur a nih chhan te chu pakhatna, chhelna in pe. Ringtuten kan mamawh em em te zinga mi chu chhelna te, teirei peihna te hi a ni a. Thlemna kan tawh hian kan mamawh em em chhelna min pe tlat a ni. Pahnihna. Setana ta i ni tawh lo tihna a ni. Setana ta i ni tawh lo a ni tih ti lang chiang em em tu chu a thlem che hian a ni. Setanan a la thlem lo che a nih chuan in kalkawng a la in ang tihna a ni mai. Setana ta ni tawh lovin Pathian ta i ni tawh tihna a ni. Pathumna, thlemna hi Pathian atanga chhuak a ni ngai lo. Jakob-a bungkhat chang sawm pathumah chuan tuman thlemna an tawh laiin Pathian thlem ka ni ti suh se, Pathian chu sual thlem rual a ni lo, amah pawhin tumah a thlem ngai lo tiin a lo ziak a. Pathianin tumah a thlem ngai lo va, chuvang chuan tuna thlemna i tawh kha Pathian atanga chhuak a nih loh avangin i hneh thei tihna a ni. Lalpa nen chuan tih theih loh engmah a awm si lo va. Palina, Kan Pathian hi thlemna kan tawh hrethiam bertu leh tawk ve vektu a ni. Hebrai bungli chang 15 ah chuan Puithiam lal ber kan chak lohna te min hriatpui thei lo nei kan ni si lo. Keimahni anga kawng tin renga thlemna tawk tawh sual erawh chu sual lo nei kan ni zawk e tiin a lo ziak a. Kan thlemna tawh chu inang chiah chiah lo mah se kawng tin renga thlem a nih ve tho avangin tuna i tawh lai mek thlemna kha a hrethiam em em a, harsa i tih te kha a hriatthiampui em em che a ni. Chuvang chuan harsatna i neih chuan i dang aiin Pathian hi i lo pan hmasa ber thin dawn nia, hrethiam bertu che a nih avang hian pangana thlemna neihtute tan lawmman a awm. Jakoba bungkhat chang 20 thlemna tuar hram hramtu chu a eng a thawl e. Fiah a a awm hnuin nunna lal lukhum Lalpan amah hmangaihtute hnena a tiam chu a hmu dawn si a. Thlemna i hneh hian i lo chak sawt a, i tan a that em em mai piah lamah lawmman Pathianin a pe dawn che tih ka hrilh duh bawk che a ni. Hei ai baka ringtute tana thu lawm a awm thei dawn em ni? Thlemna hi lawmna hlira ngai tura min ti ang ngeiin vawiin hian thlemna i tawh te hi harsatna anga hmu tawh lovin lawmna leh i tana malsawmna hnar angah i lo ngai hlawk tawh dawn a nia. Lalpan malsawm cheu rawh se. Amen. Ka lawm e aw thlarau thianghlim nitin min hruai thin kawng bul a awm kara chutin hring nun thla ler zin kawng.